Mamit Coordination Committee chuan thla thar November ni 20 hma a sorkarin Mamit District chhunga National Highway 108 chhe lutuk a siam that loh chuan lungawi lohna hlantir an rel. National Highway 108 chhe lutuk chungchang ngaihtuah hian Mamit khawpui chhunga all NGO, political party hrang hrang aiawh te, Mamit khawpui chhunga Village Council aiawh te leh MJA aiawh kalkhawm Mamit Coordination Committee chu tukin zing khan Sub Headquarters yma Committee Room Mamit-ah an thukhawm a. Tun dinhmunah National Highway 108 kawngpui chu lirthei tana kal harsa khawpa a chhiat tawh vangin hemi chungchang hi Minister leh a department hotute sawipui turin a hma thei ang berin lam kal intirh ni se an ti a. Thla thar November ni 20 ral hmaa hmalakna engmah a awm loh chuan Demand Day hman ni se. Hemi ni hian Mamit khawpui chhunga zirna in zawng zawng leh sorkar pisa zawng zawng te khar vek ni se an ti a. Hemi hnuah pawh awmzia a la neih loh chuan Total ban huaihawt leh ni se an ti bawk.